Man lai hian hmeichhe pakhat pangpar zuara i zong hi a oma. A inbul le a vela te chuan pangpar tam tak phunin a enkol uluk thei hle ani. Rei tak mani chawa alo chen to awangin ama han kom hlim tu tur chu amamo hle a. Ni khat chu pangpar tui a pek lain rose par sennal em mai chu a en tawang wanga. He pangpar chu amoi hle mai ma se keima ang thawa khohar ani ve hi. Tu emoni hi minti hlim turin ron kal se o fanune ve hi kavan chak em ahlim omdon em asin. Ti in adu thu sam chu an soi chhuaka. Chu rosen moi taka lo om lasite takte chuan athu soite chu lo shevekin adu thu sam chu ati puitlin sakta. Maktak main chu nu chu alo raya mei chenau pangte takte mel thazet hi aneita a. Chu mei chenau pang chu anu kut zung puite atlek ani awangin thambelina ti in aming an phuata ani. Anu chuan hlim takin pangpara te chuan ada thina. Chutia anda ve le chuan pangpar te chu an lo moi le zwalin an lang thar sar reng mai ani. Anu chuan thingsemim lian pui chu tirakin pangpar te chuan ati khata. Chu thambelina chuan khuma amang ani. Pangpar chu mal thla in tuichunga an tilanga. Chumi chunga chuana infiam chu nuam ati thei hle ani. Hunte chu liam ve zelin thambelina ipon kumsom ni aloutling ve tareng mai. Ma se anu kut zung puiti atlek chu alani reng thawa. Anu amanga ina chu ni tinin apung tial ani. Zan khat chu tukver bula om a thingsemim khuma chuan tui takin amu hila. Chu tukvera chuan utok pitar hi aron lang tahlol mai. Uluk takin thambelina imu hilai chu a enwang wanga. Afa panupui atan a otta hle a. Aril ru chuan he meichia hi amel thahle mai. Kafa panupui atan a thadon kher mai ti pa chuan thambelina i khum chu a choya. Pon lama chuan a zon chwa puita ani. Atuk zing alo thlen chuan thambelina inu chuan a fanu chu alo baudai ani ti an mu chuan mak ati hle mai. Mga ang takin anin chung vela te chuan a zong vaka ma se asul nu mu tura omlo. Ti ngay na a shelavin alungay ta hle mai. Heti lai hian ka uchok ve thung kha chuan thambelina i chu dilian taka ashwai thlenga. Chu dila chuan uchok chung kwa chu an cheng ve ani. Chu nula te takte akhuma tui taka mu hil mek chu lili na lian tak dila lawla nga chuan adata a. Uchok pitar chuan thambelina i chu atlan chiat thei a ring reng lo. Zoi muangin thambelina i po chu aron har ve ta. Amit chu ron meng diarin rukbovin a omani ti a sheta thoaya. Chuta uchok pitar chuan tuna chang chuan ka fapanupui inito ang ti pa in a fapa uchok lanau pang tak chu an ena. In pani hian nupa in nito an tile a. Chuta soi chun zom zelin in pindan tur dum huna kasyam fel vek to boke ati a. Thambelina i chuan a hlavin ti luina a in nei tir an ni chu adu lo bura adu dan kal tlatane. Chuta chu a pasal mel chhezet chuan ama chu fo tumin aron kun hnaya. Thambelina i chuan abianga lo ben sok pa in. Tol hnung hal ro engthil nge iti tak. Min rubau tu hi kanei don reng lo alo timaka. Chu uchok fapa chu azak ema. Tuya chuan zuang lutin anu po chuan azui ve tanga lani. Thambelina i chuan chu mun chu chwa san adu hle mai. Tlan chwa tumin lili na a te chuan an zuang kwal dana. Ma se vaukam thlen na lili na top ber a zuan thlen chuan thok le khata uchok pitar kha aron lang ta thut mai. Chu uchok chuan na chu ron ti chevakin uchok nu kuta chuan atlafu ta chat a. A theina zong senga tlan chwa atum na chu a hlo chamta ani.
chung thil thlen atang chuan utok chung kwa te chuan Thumbelina i chu englai po a veng tur le en thlaturin mi pakhat hi an da ta a midang te chu an in nei na tur mun cheimoin an boy hle ani utok fa pa chuan kanu thu soite o in kanu pui chu ini tur ani henglaya thil tha om zong zong hi ka pevek theyang che thaute pheng phelep le engpo idu apiang ani mai ma se helai mun hi chwa san tum reng reng su ang che atia Thumbelina i chu mang ang takin a chapta a chanpui tu ama mo hle ani chutiang wi taka lili na chunga acha lai chuan sanghate takte hi a omna a alokala anthu soi zong zong te chu ron shevekin utok chung ko hau thil rel dan chu adu lo hle a Thumbelina i chu chanchwa adu ta ani utok pitar chuan lili na te chu a cheimoi meka afa pa po tui takin anu bula chuan amu hila chuti lai tak chuan chu sanghate chuan Thumbelina i anda na lili na chu azung chopin ase chata Thumbelina i chu alom hle mai sanghate ne na chuan kalom lu tuke i thatna lengil nei na te hi ka theinghil to lawang atia sangha chu lom mel takin tuya chuan a imper bauta ani chuta le muang changin lili na chu akal tariai reaya utok chung kwa ten an siat chwa ve meu chuan ratak thleng to in an phathei to lo ani Thumbelina i chu lili na chunga chuang zelin vaukam danglam takhi a thleng ta hlol mai utok chung kwa te atlan chiat san thei chu alom hle a na chuan na atanga chuk fatin an in lampan na kong chu azong tanga lani nitam tak akal nu chuan vur aron tlata a Thumbelina i chuan ram hnuaya eitur le chu thlasik khowot tak big bow san na tur chenna azong ta a van nei thlak takin inte takte pakhathi mufu in akong khar chu an kik dat tata zuthel nu hian kong khar chu aron honga Thumbelina i chuan kapi chibai kong kabawa vur asur bok nen khongain in ina hian ni rei lo te chung ka lo thleng thei angem in chung na tho atul apianga kapui theyang che anti a chu zuthel nu chuan a tha e pindan ruak kan nei alom ati a Thumbelina i chu akhongai e mawangin ni rei lo te an ina om chu arem tita ani po chuan lom takin in chung chet vel le na tul te chu a thopui ve ta a reivak lawa chuan ni pui alo thleng ta ni khat chu bui ke lekhian zuthel nu chu aron tlo a hlim taka in kom havin Thumbelina i chuan thon thunga inom tak tak an shila ma se chuti chung zong chuan bui ke lek chuan uluk takin chu nulate takte chu alo en ve kara zanria atana atui dan tur zia ringot alo ngai to ani thil an eizo chuan bui ke lek chu ho tura in siamin kong kharbula ama thla tu zuthel nu hne na chuan khanula tui mel zet kha khoya changa lokal nge kan hne na min pero khokher somthumin kalo le yang nilo a aya tampon anti sapa zuthel nu chuan nilowe bui ke lek du tak katu te ang che in kangai na ani alo ti a chuta bui ke lek chuan engmo khokher somthum chuan in thleng mayang i phal lo ani chuan midang punin I in hi kan ti chhevekang ati tamaya zuthel nu chuan a hlau ta hle mai bui ke lek kalyam nu chuan anin biak na zong zong te chu Thumbelina i chu a shil ta veka rang taka a in chu chwa san ngal turin atita ani Thumbelina i chu man mo taka in siam sok sokin in chu a chwa san ta a ma se van doi thak takin bui ke lek khan alo mu fu ta hlau mai thinrim takin zuthel ten omnu engtin nge min bum ngam jok le khokher chu ka pe hau lawang che Thumbelina dinghal ro ti in Thumbelina I kallai chu ring takin an awaka Thumbelina I chu aphuta zoka dingmia lavin
man mo takin atlan cheta zoka chuta bui kelek chuan dingro ka ti che ni lomi ti pa in chinrim takin aron zui ve tanghala thambelina I chuan lungcharin atlan pa chuan bui kelek chu avom chara ma se chu bui kelek chuan aron hnai tial ani chuta le nulate takte chuan ama ron tu chu bum atumta a ama a chuan hnim bukling hlira khathi a hmu a thing atanga hruizam lo wai thla chu voanin a le lama a wai pheita a ma se chu bui kelek chuan chu hnim buk chu a zwan khum thei reng lo hrui kha man na chang a she ve tlat lo lingzinga chuan tangin thambelina ipo chuan atlan chat san theita ani ti chuan tlan zelin sava pakhat hliam na taktwar hi atong futa a sava chuan nulate takte khongain min puisham te idu du kape angche ati a chu sava khongai thlak tak chu thambelina I chuan puin ambul hnaya puk lo oma chuan a hruai luta a hliam te chu uluk taka tuam sakin bui kelekin aron phathwai theani ti shereng chungin chu sava chu chote azon saka thatakin a enkol ani ni rei lote nuwa sava po alodam le tavar mai thambelina I chunga chuan alom hle a ane na chuan kalom hle mai nulate takte kahun tona la che ombera min pui thea ma se nula ivan lunga email ve ka chan pui thei chengem ati a chutia thambelina I a in ngai to lai chuan bui kelek kha aron hnai ve ta hle mai nitam tak chung chu bui kelek chuan a hnu ron chuin aron ve char ani ti an shelo reng ani an puk chunga ron lutin bui kelek chuan thambelina khonge I kaman fu hlau che chuan trap hau su angche anti a chung thomte an sha chuan nulate takte chuan savapui na chu adil ngala khongai takin helai mun atang hian min tlam bo pui sham ro anti a sava chuan achunga chuan tirin wana athlo chhaupui tadaya pu ko changa an thlok chuak chu bui kelek chuan alang mu ve renga thambelina I savachunga achuang chu mak atle mai ring takin a aulom loma ma se anni pani chuan let le reng an tum to lo sava chuan thlopui zelin mun pakhat pangpar hlir omna a hian ada a chu muna chuan pangpar te chuan tunge par moi berti ni om tak hian moi takin an parvul chek chuka sava te po ni lengin an sham thin ani thambelina I chuan moi ati in chulai mun chu nuam ati hle mai chutia pangpar rim vel ni ma awa kwal dan lai chuan mi pate takte hi chung pangpar zinga amoi ber phena tang chuan aron lang ta thut mai thambelina I anga te ni ma se anunga chuan thla te takte pani aneya chuta thambelina I hena chuan chibai Erika helai mun lalfapa hi kani helai muna hian mikhwal ini em khoya changa local nge ini ati a thambelina I chuan chibai lalfapa Erik kaming chu thambelina ani a kachunga thil thalo tak athlen awangin helai muna hian kalau omani aruka inlalram karon lu awangin kati palhle mai zamel takin anti a Erika chuan apui reng lo I in ang che in ngai la he mun nuam taka hian kalau lo ma che henglai mun hi I fangkwal du em ati a thambelina ipon te reng mai alo tivata lalfapa Erika chuan doi thil chamzavin thok le khata thambelina I chuan anhnunga thlamoi tak alo neita ani athil nei thar awang chuan nuam ati hle mai ti chuan an pahni chuan an thlok kwala thil nui zatlak tak te soin hun nuam tak an mangdun ani lalfapa Erika chuan thambelina I anga me chheduom le ngil nei alo la tong ngai reng lo chutiang chia chuan thambelina ipon lalfapa Erika chu alo ngai to ve mek boka ti chuan zoi in an lo in ngai na ta hle ani
hat sol pa in pangpar lian pui pakhata chuan an handing duna Erika chuan thambelina kan in mu masak ber achang khan helai mun hi itani ve turin ka thinlung khan thutluk na alo siam hala khongain ingai dante min shil ve theem anti a alal lukum chu la thla in thambelina min nei du em ti pa chuan a thing thi a thambelina I chuan ka nei du che alom ma se kanu mu ka du ani ama chawin a oma akhwa a har to ngutang kan in bula chuan pangpar huan moi tak kan nei ve thawa chuta chuan kan cheng thei zo ka ngem ati a Erika chuan alal lukum chu thambelina I khum tir pa in idu na mun apia nga ka zui ze lang che alo ti ol sam the na ti chuan in kai rialin thambelina ite in zong chuan an thlok chuaka an in an vathlen chuan anu chu alo lom hle mai thambelina ite pangpar huana chuan lalram moi tak dinin anni pahni po chu huana nge chuan ro pui takin anin nei ta a pangpar le savatam takin rontel puin anu nge pon lim takin atel pui ve a ti chuan lim takin an cheng hauta ani atop ta he channela thunthu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain min han subscribe la ti chuan thunthu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia